Hei hrui duk hrui duk khua kan awm a kan hna kal lam kan hmu a helai hi kan mission compound ania sawtah a piah sawn pakhat a awm a amaherawh chu helai bak hi kan kal hman dawn lo va helai hi kan mission compound ania helai he lampang inah hian Pu Fima leh Pu Biaktei te nupa in rawngbawl hna an thawk a hrui dukah hian missionary Pakua an awm a, Evangelist teacher pariat leh nurse pakhat a nia. Helaia chhungkaw nu ber Pi Biaktei hi nurse chu a ni. He lampang hi an clinic a ni hei, a lang chiang thei ang maw? Clinic dar kua atanga dar li an hawng ve a ni. Chhung hi an ve thuak ang. Hei hi hrui duk lama kan mission compound kan clinic a ni. Hrui duk hi a population hi sangkhat vel a ni a, hei Pu Fima innei tupa a ni a lawmawm khawp mai. Population hi sangkhat vel an nia chutah chuan za a 20 twenty percent hi Christian an nia 80 percent hi Buddhist sakhua an la ni tichuan K3P leh kohhran hmeichhia pawn awm ve thlap a amaherawh chu member an tam thei lova inrinni zan Pathian hi chawhma leh Pathian hi zan inkhawm nan hun an hmang thin a ni. Tichuan tunah hian hrui dukah hian kohhran member hi 220 an awm a, dan zawh hlim hi 80 vel an ni. Kan missionary te an fakawm khawp mai. Kan lut ve hrim hrim ang. Hei hi Pu Fima te nupa in a nupui Pi Biakte kan nurse kha a ni. Lai hi Heti a lo luh hi pawi em? Eh Video a inchhung luh min phal sak a. Ka pi hi pi ngaih thei mi kha pi nei hei pi biak thei nu nu nupui te ka ti dawn a. Hei pi Biaktei kan nurse a ni. Pi Biaktei a sawi duh nei em? I duh duh helai chanchin te pawh aw. Ta zauh zauh bawk a, hemi medical rawngbawlna atang hian maw chuan ti hianin damdawi te a lo din chhoh ve hi chuanin hemi damdawi lei nei loh te hi ka han tanpui a, ka han pe ve thin bawk a, tikhan thuan leng ka han sem a, chutiang chuan rawngbawlna ka han kal chhoh phei a, a changin zan laiah emergency te a rawn kal a, keini pawhin kan tlawh bawk a, tikhan buai reng reng hun kan hmang ve, mahse nuam khawp mai, medical rawngbawlna hi a hlimawm a. Thlarau chak loh chang Chuan engti kum ang nge missionary ah heta in awm? Hetah hian 2020 ah kan awm ṭan. 2020. Chaw in inpek kum kha engti nge in? Kan inpek kum hi 2023 ah kan awm ang maw? Aw. Kalkat lamah khan kan awm reng a, chuan helai bialah hianin chawhmeh a piah, marpar a piah, Beka Bikia chu kan awm a, hei kan kum nga awmna a ni ve ta. Beka Bikia phei kha chu hei ah hian a la te ve leh chhawng a. E chuti maw? Aw. A lawm awm i biakhlei ten hei min lo thleng a he perfume a chhungkaw pa ber pawh a lo kal kan missionary te chhungkua a ni chak lam hi kan lut leh lawk tunge kha khi lampang khi pu pu zara te tiraw aw. Vawi i nuam em? A nuam em? A tlau nuam. Aw aw ka han en hrim hrim ang e. Umm. Tikhan helamah hian thenawm lamah hian a han leng lut leh eng a. Hei hi Pu Arzazova te an missionary te in tho a ni. Hei buh an lo pho a. Hrui duk khua in sang khat vel awmna a ni e. Missionary te inah he lampangah hian kan han lut ang a, an pa ber hi biakin lamah hnatlang in a lo awm a, hei ka pin min lo mikhual tha khawp mai a ni, kan missionary te hi an inpekna hlu a ni, hei ka pi pawh a nuam ve lo, lo kal a nge in va hlim ve. Engmaw vawiah engmaw i tan ber? Portugal maw? A nih leh tlapah Ronaldo ai City nge United? Eh nang vawiah nang eng i tan? Real Madrid chuan best ei player duh ber Si Ronaldo maw? Chuan ang Argentina. Argentina chuan player duh ber. Messi. Chuan club ah Manchester United ka pawl ami. Messi duh mahse t-shirt kha CR7 a ni daih kha. Si Ronaldo t-shirt. A ti mai mai niang tiraw. Class engzah nge nih tawh? Class 5. Eh class 5. Tha deuhin lehkha zero aw. Kan missionary te inah an han leng lut leh a ni. Khan helai kan hrui duh lama kan mission compound chu kan chhuahsan leh dawn tawng a Aizawl lam kan haw chho leh tawh dawn a ni kan missionary te inpekna hi kan sawi thin ang khan a hlu a ni e ringlo mi ringlo tam tak karah hrehawm pawisa lovin hei a lum khawp mai a a missionary te hian chhuan awmin an ngaihsan awm tak zet a ni.